Tuk chhuak nuam vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atana bang lova tawngtai tih hi thupuiah kan hmang leh dawn anga hmasain Pathian thu Thesalonika thawnkhatna bunga chang 70 thu tawite hi lo chhiar leh hmasa ilangin bang lovin tawngtai ula. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Hei nikumah khanin ruah a sur duh hle mai a, kumin January ah te pawh ruah an sur a, February thla chhoah te pawh an sur a. Ruah tui a han hul deuh a, khua ro tan hle mai. Tui vanna chu hmun khaw ro a ni thin a, hmun khaw ro ah chuan lei te hi a khi phuk thin a, a tui leiin a mamawh zia hi a lo lang thin a, thlai kan dah amaw dah lo amaw ruah tui a hul chuan lei pawh a char a, a khi phuk mai zel a ni. Hmun khaw ro ah chuan thlai a thang tha thei lo bawk a. Khua lum zel a, tui hna kang zel a. PHE department tak tak pawh hianin kan mamawh zat tui min supply hlei thei ta lo. Hmun hrang hrangah kan harsatna a ni chho mek a. Tui pawimawhna hi kan hrefiah tulh tulh dawn a nih hi. Tui finriatah chuan engangin tui tam mah sela tui intlak, tui thianghlim erawh chu a vang tulh tulh zel mai. Tun Pathian ni khanin kan kohhran nu thenkhat ho nen kan ti ti ho a, Mai chi duh ka tum a, a la hma deuh em? tiin ka han zawt hlawm a. A thenkhat chuan a pawi tawh lo duh rawh, mahse tuiin pek hneh deuh hlek chu ngai ang, khua ro em mai a, a puitling har deuh mai thei tiin min chhang a. Tui hi a van pawimawh em tih bawk kha rilruah a awm leh a ni. Tawngtaina hi thlai tui pek ang a ni a. Mahni thlarau nun tui tawngtaina hmanga kan inpek loh chuanin rawngbâwl reng chung pawh hianin tawngtai ngai lo nun hi chu a ro fo tho a ni. Ṭul em em rawngbâwla rawngbâwla a buai reng chung hian tawngtai lo nun hi chu a a tuihnang tak tak thei lo. Tuia thawmhnaw chiah lovin thawmhnaw a hnawng thei lo ang chiah hianin tawngtai inthlahdah nun reng reng chu a tuihnang tak tak thei lo a ni. Rawngbawlin Pathian pawl hman lo khawpin i buai thin em? Tawngtaina hun thawl nei lo khawpin sum lu umin i hun awl zawng zawng hnathawh nana i hnawhkhat vek thin em? Ringtu nunah chuan tawngtai hman lohna tur khawpin chhuan lam pawimawh zawk a awm thei lo tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Samuel Chatwika khanin heti hian a lo sawi daih tawh a, Kan buaina zawng zawng hi a bul ber chu kan tawngtai tlem vang a ni, a lo ti a, a dik thui tak zet a ni. Pathian thu chuan bang lovin tawngtai ula min ti a. Hun harsa an tawh zana Lal Isuan a zirtirte hnenah thlemna ah in luh loh nan tawngtai rawh u a tih mawlh mawlh lai khanin an mu thlu leh thin a, an taksa chau mah sela han tih hram te kha chu rei an theih loh pawh khanin a pawimawh tehlul nen tawngtai lo an lo mut thluk leh mai thin avangin Sipai ho Lal Isua man tur an rawn lang chiah chu Petera'n a chem a phawi a, puithiam chhiahhlawh beng a han sat nghal ringawt mai a. Lal Isua'n khatiang ang khan tharum thawh lo tur khanin a lo hrilh tawh kha a ni a. Nimahsela, an tawngtai miau lo avangin chu thlemna ah chuanin thinrim em em mai leh Lal Isua chhan tura a kut thawh tur khanin Petera khan an che vat mai kha a ni a, Lal Isuan a hlauhthawn ang chiahin Petera khanin hmanrua a rawn thawh tlat mai a, a pui em em a ni. Nimahsela Lal Isuan a tihdam sak leh ta a nih kha. Khawvel buai nuaih nuaihna karah hianin Lalpa hming lama a hmaah hian kan ṭhingṭhit nawn mawlh mawlh hi a ngai a nih hi. A dik a ni i ti mai thei. A dik a ni ti chunga kan tawngtai loh thin avang hianin a tawpah kan tuar a, dak hrehawm ti ber ber leh a thlarau lam nun ro a chauh ti na na hi a inthlah dah te bawk hi kan ni leh thin a. Chuvang chuanin kan tawngtai te hi kan lo chhutri tawh em le? He thu hianin min fuih thar leh se van pawimawh em? Tin, anni chu a ṭintir hnu chuan ṭawngṭai turin tlangah chuan a kal a, tiin Marka bungruk chang 46ah hianin Lal Isua ṭawngṭai thu kan hmu a. Lal Isua Pathian Fapa meuh pawhin thlarava a khah thar zel theih nana fianrial hun hmanga a hun awl hleka ṭawngṭaina a nei mawlh mawlh ṭhin a nih chuan nang leh kei phei chuanin kan van mamawh lehzual dawn tehlul em tiraw? Pathian Fapa sualna nei lo mah a tawngtai fo si chuan keini tisual fo thin, tlem a han tha deuha inthlah dah leh thin, tlem a han ziah leh deuha tisual nawn leh fo thin te hian tawngtaina hi kan van mamawh nasa leh zual dawn em ti rawh u. Bang lovin i tawngtai fan fan ang u. Khawvel leh kan ram leh khawtlang, kohhran leh chhungkua in tawngtaina a mamawh nasat lai ber. Hun kan tawng chho mek a, kha leh chen kan inkhawm theih loh nghawng kha mi tam tak ruih theih thil ti ngai lo ten an rawn ti thar a, a ti tawh sa te pawhin an ti nasa leh zual a. Kohhran a chet hleih theih loh chhung hian sualin min nawr tawm nawk nawk mai a, kan beih letna erawh chu chau em em. Chuvang chuan tawngtaina hmanga kan ram leh kan kohhran te kan khawtlang te pawh hi Kan venpui a ngai a, kan ram hian tawngtaina a mamawh a, tawngtai saktu a mamawh a. Kan ram ro ti hnawng leh tur hian Pathian hnen ata harhna kan dil te pawh a van pawimawh em? Ama hnenah chauh harhna awm bawk si a. Rona thlarau, dakna thlarauin kan ram min run mek a, tumah chhuṭi thei kan ni lo. Tun hi tawngtai hun a ni. Nangmah a thawh phei chuanin chunghei meuh pawhin thahnem ngaiin i tawngtai zel teh ang u. Mathai bungruk chang ruk Lal Isua'n a sawi kan hnunga kan sawi tawh kha hei vawiinah hian uluk takin ngaithla nawn leh teh ang. Nang erawh chuan i tawngtaiin i pindan chhungrilah lut la, i kawngkhar la, i pa a ruk a awm hnenah chuan tawngtai rawh. Tichuan i pa a ruk a hmu thintu chuan A ru lang che. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa fakhla siamtu chuan kan ram a ro Eliza au leh rawh. Kan ramin a mamawh e harhna. Van tukverh te hawng leh la Lalpa harhna ropui rawn thlen tir ang che ti a. Tun hi Lalpa kan mamawh leh zual hun lai a ni. Kan ram rorel khawl te, kan sorkar hnathawk te, kohhran ho te, Lalpa sumdawng ho te, kut hnathawktu te kawng tinrengah mahni zawn zawnah harsatna kan tawk a. Lalpa economic ah te kan tuar a. Kan thlarau nunah te kan tuar a, Lalpa kawng engkim hmaiah hianin he hri hian tuarna min thlen a, kan hmangaih te min chan tir a, Lalpa tiang chuan nasa takin he hri hianin min sawp a, a na kan ti tun hunah hian. Heng zawng zawng laka ta min ti dam tur leh Lalpa lusun tawh te pawhin Lalpa an rilruah tala damna an chan theihna turin tun hunah hian i thlarau thianghlimna thawh kan dil a. Bang lova tawngtai tura min tih hi kan mamawh vang a ni tih hi mi tam takin kan hre chiang tawk thin lo. Vawiinah hian he thuchah ngaithlatu zawng zawng ten tawngtai hi ka mamawh a. Kei chu tawngtai hi tawp thei ka ni lo. Ka tih zel la ngai a ni, ti a. Lalpa thahnem ngaia nangmah lam hawi a, nangmah rawn be pawp zel tur leh chung lam ata kan nunah Lalpa thlarau lam malsawmna te pawh a rawn luan luh zel theih nana kan thinlung kawngkhar te pawh hawng a, i tanah hian Lalpa hmun kan ken theih nan che nangin min buatsaih la. Thlarauin Lalpa nangin mal min sawm thar leh ang che. I khawngaihna Lal Isua hmingin kan dil e. Amen.